lo ve deuh deuh ang chi, mipa ngaihmel deuh deuh ang chi hi. Yes, ka hrilh ang che. Mi nunah lo inrawlh suh chu ti kha ti suh, an ti a. Mi nunah ka inrawlh a, Tiraw, mi nunah rawn inrawlh suh, mi rawn ti ve che ang ka nunah rawn inrawlh ve leh tho tho. Mi nunah a inrawlh lo tak tak chu engmah an sawi lo an awm em em e. Mi nunah hian inrawlh a ngai. I ngai e, hei hei ka hrilh ang che, vai ram an awm a tiraw, it's my life, kual vel a. Mizo hi pakhat a ni lo a, collection kan ni. Mizo i nia, Mizo i nia, Mizo i ni. Mizo te hian Mizo in a Mizo na kha a ti hming chhe thei a, a ti hmel chhe thei a nih chu, a hmai a ti bal thei a ni. Chumi chhunga awm ve tho chu ka nih chhung chuan ka sawisel ngam tur a ni. Mizo ka ni tawh lo ve, an ti chuan mi hnam dang va sawisel thu awm tawh lo ve. Amar chu Mizo hmel an ti chhia a nih chuan ka inrawlh thei turah ka inngai. A chhan chu a chhiat ni that ni ah Mizo bawk an rawn puh leh dawn tho. An thlan lai tu tur chu Mizo te bawk an ni leh tho. Ka sawisel ve ngam tura ka inngai thin. A chhan chu Mizo hnam ka hmangaih vangin. Tunlai kan hmeichhia te social media something bla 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 chu sum hmuh nana hmuh a hriat a hman theih dawn a ni tih kan hre lo fuh lak lo nge ka hre lo va. Mizo mipa neih tlak an awm lo. An ti ve kha i hmel chhe lutuk a i hmu zo lo a ni. I hmuh phak tawk te neih tlak lo mai lo. An tam mai i hmu zo lo a nih kha. An sawi khang lang suh tikhan a than a thlak na chu Mizo mipa tan chuan vai ram an awm a, vai hnam dang nupui pasal sa pawh ni rawh se an nei a, Mizo mipa in nghah na tlak an ni lo chuti kha ti lo i hmuh tawk te an chhia aniang chu. Chutiang ni lo, mi fel tak tak an awm, Mizo mipa a bak bak a tlawmngai te hi hnam dang ai tih em em tlawmngai hian tam miah lo ang. Chian nia kan hre mai tiraw? Nen anmahni nunna thap tak zetin tikhan min tanpui ni. Ni love is blind hi chu ka pawm le chin a awm e. A mit a del hmain a mengah ka ngai. Chuan kan ti del chawp a ni. Yes, i hmangaih tlat tawh chuanin a hnar parh i hmu thei tawh lovang. A mawi vel vek tawh ang kha chu hmangaihna mit a ni tawh. Nupui pasal i neih turah chuan engmah rawn restrict tak tak thei a ni lo e. Mahse kan aware a ngai a, kan sawi a ngai a ni. Nangni ho bulah te ka sawi hi ngai a ni. Chuvanga sawi hram hram ka ni. Okay. Mizo chu Mizo ngei hian eng rawh an la tlem lutuk Mizo hi maw? Khawvel history zawng zawng hian nula hnam tlem te chu rah chimih leh hnuai hnung zawk ka dah zel an awm. Engatinge Vawinia tuai te pa til te an dinhmun tlem ah la chhiat na chhan. Keini zawng hi tuai vek ni la pa te ho hi straight ni se straight ho an dinhmun a chhe ve leh ang. An tlem chuan rah ve an ni zel thin. Ram ropui ni tur chuanin tam ve hi ngai ania. Kan indaih zai ve ngai a ni. Zet em em. Chuvang chuan Mizo in Mizo kan la hrin ve zel ila ngai a ni. Mipa thihnem lutuk kan hria zu leh ruihtheih thil avangin hring hram hram rawh Mizo. Mipa hnam an chhawm chho dawn a ni. Hmeichhia chuan hnam dang i neih chuanin Mizo i nei tawh dawn lo. Chuvang chuanin inhmangaihna kha a blind hmain mentir hram hram rawh, common sense hmang rawh. Hnam hmangaihna chang hriat hram hram hi tul a ni. Tina nih chin chuti em em, hla duin a tih hi emaw tih, kei zawng ka chhang Mizo val ngei tih ka hre chak chak. Mahse mipa kha lo sak ve lo tur aw. Tunah chuan khatia sawi zel kha a ngai tawh, a buaithlak lutuk. Mipa ho kha hmeichhia chauh ngai zawng ang cheu ti te ngai tawh a ni. Chang 24 ah chuan chuti em em, kan naupang lai chuan ka hrilh ngai lo reng reng tih hi like common sense a kan hria a ni. Buaithlak lutuk.